politics le Thu Thar Thlirna episode sumko porukna kan lo lom le veka chu tuntum kan thlir ho masak per tur chu September ni som pasari ni lai ni khan Saudia Arabia le Pakistan chuan ram venhimna kawnga thawhdunna tur thuthlung an siam thara chuan thuthlung siam fela chuan ram pahnih te chu ram dangin pon lama tanga anon be ni chuan thawhdun an rem ti dona engram point Pakistan emo Saudi Arabia ram pona tanga an be ni chuan an ram ve ron be anga ngain thawhdun an rem tia lo chan let dun an rem ti ta ni chu hian in rem na hi Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif an Saudi Arabia khopui riat atloa chuta chuan Saudi Arabia lalfapa Mohammed bin Salman an nen thu chu in tom siamin an nem ngetani Pakistan le Saudi Arabia te hian kumsang ka chukwa sumrok pasari tang khan ram venhimna kawnga thawhdunna an lo nei to thina tuntuma hian an thawhdunna chu chakzok kalpui tumin in rem na thuthlung thar po hi an siam le ta ni Pakistan le Saudi Arabia ten hetia in rem na thuthlung thar an han siam le ta ka hian India External Affairs Ministry tu puang tu randir jai sola chuan Pakistan le Saudi Arabia ten hetia thawhdun na turin rem na an nei hi uluk takin India chuan azir chian tur thule India tan po poi thei awmam ti te po anzir dona India chuan ram venhimna kawnga thei to pin ma alameka hetia nga aram thenom Pakistan le Saudi Arabia tena ram pakhat ang maya rampona tanga beina an toa thawhdun an tumna te po hi mana tang an lo rel le an lo du to thina ni wangin India tan chuan thil thar em an nilawa amero chu India chuan aram venhimna kawnga hian a thei na kongin alo zir chiangin ma ala vezel dona ni atia hemi chungchanga hian Saudi Arabia sarkar tu puang tu ero chuan ram ti big an nei hran pa lawa Pakistan nena in rem na thuthlung an siam hi ram pahnih thawhdun na tur mai ania India ero chu tiang anga wa target than an ni big lo ti in asoi na chuan Saudi Arabia le India point thawhdun na le in thian that na thata kan neya Saudi Arabia le India te hian in thian that na tha an nei zel tur thu te po alo soi fia ve bokani pahnih na chuan United Arab Emirates anti UAE ti alam to en soi thin ram chuan Israelin West Bank ka ram zauh na an thokani chuan Israel nena an tho ho na chu tihnep an tum don ni na soya UAE hian Arab ramzi nga hian Israel nena thawhdun na thuthlung ziak fel ram an nia chu US rotna angin kumsang ni som nia Abraham Accord anti kalphung noya Israel le UAE ti hian in rem na thuthlung an siama Arab ram tamzok hian Israel hi thawhdun na thuthlung an siam pui ngai lawa amairo chu hetianga UAE na Abraham Accord noya Israel nena in rem na an nei hi US ina Donald Trump masaklama Abraham Accord anti khami chungchanga in rem na an puan an rot ang khan UAE hian pomin Israel nen hian in rem na thuthlung thatak an neya hetianga Israel ina tun hnaya Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu kai roi sarkarin West Bank Palestinian te chen na hmuna ram zauh na thon tum hi chu an hriat thiam lo thu an soya kanon soi to thina kan video masalama po khan Israel hian tun hnai hian Palestinian state zinga an ram pakhat zok nian chal West Bank chu judami puite chen na tan zauh an tuma helai ram hi kumsang kha chukwa sumruk pasari a Israel te le kami Arab ram te indawa khan Israel hian East Jerusalem huam telin West Bank te hi an la khania Israel in West Bank ka ramzau an tum hi UN le Khawvel ram engam mazatin an do dala Khawvel ram sang tena an pompui thei tur dan an siam international law bo chiat na ni ti in an pompui lo thu le an do dal thu te po anon chak chok zoya heti chung hian Israel chuan tun hnaya hian West Bank ka hianin ramzau na thoka judami puite chen na tur in te saka valu an tum wangin boruak hi hetiang konga hian ngamazong tak chuan akal na em ve thawani pathumna chuan Israel sipaiten Gaza City be Bengvarthlak chu an chhunzawm zela he be Bengvarthlak hi amhinga tan Gideon Chariot 2 ti amo Gideon Chariot B ti te ponan soya chu Bible Gideona khami mingla chuakin Gideona sakor to lai lir tin mizo tong chona da the ome hen be Bengvarthlak ming hi Gaza City khochak sir lamzong chu Israel sipaite hin an thun noya an da ton nia soinia tuna hian Gaza City huam chunga sai graduan le tel al hawa veng te chu be pui an thlak na hian a huam me ka chu heng lai veng pahnia hian Israel sipaite hin nat takin be pui an thlak chhunzawm me ka
heng veng pahnih an lak khuna an thu hnuai an dah hnu hian Gaza City kho pui lai li lai a khawthlang lam huam chung lama na sa zawk a Bengvarthlak chhunzawm an tuma Gaza City a hianin khawthlang lama hian mihring cheng an tam ber awangin Israel sipaite hianin Bengvarthlak mek a hian an bitum turatan an hnung lama an dan ni te poin angai the ani Gaza City a hian Israel sipaiten Bengvarthlak mek awangin amalama kan video te pok an soito thina Israel sipaite hianin heta cheng Palestinian mi puite hi he kho pui chu sana mun him lama in sa seng tura hriat tirna an pechuak renga amai ro chu hetiang ang ani chung hianin mi pui tam takte chu anin son chuak thei chung lowa kan soito thina mi pui tam takte chuan mun him lama in sa seng tur pon mun him chuang Gaza biel chunga hin om chuang lowa chu wang chuanin kal ngai na po kan hrelawa kal na tur poisa po kan nei lawa tin kal na tur lir thei te po kan nei lawan tia amero chu ati thei tele khating ang kal na tur in sa seng na tur nei te ro ka chuanin lir thei mai ba ka sabing tung te khating ang mang te khan an chung ko tele an ma ni te in thir chokin mun him lam nian hret te chun pan ve mol mol tho bokani ti chuan Gaza City a hian Israel sipaiten Bengvarthlak mek awang hian biak hlatna le internet zong zong ti to pania Palestinian Telecommunication Company te chuan in biak hlatna mang tura an khami an call le an hrui thlun thin te po chu an ti to vek ni nan soya Israel sipaiten an hrui thlun te an ron bitum thin awangin mumal takin in biak po na lam na a tho thei to lo ni in an sei ve bokani Israel sipaite hian khomol lama Bengvarthlak na hian teng tam tak an khal luta chu wang chuan mi pui te po an thlaparin an mang ang to hlea kan soito thina Gaza City hi mi makta do engama zat chen na ni wangin mi pui tam takte in thir chok to masela la in thir chok lo tam tak khan om ve thowa tin Israel sipaite Bengvarthlak na wang hian in te chemru a chimrem ruma heng in chimle an bom thlak te an tengka chuate an silai me pu te wang hian mi tam takin nunna an chana wangin ruang seng hoi lo te po tam tak om to ni tin heng Gaza City a cheng tam tak te hi chuan in tun huna hian mani in luma po chengam lowin mun him zok khami Gaza City huam chunga thokhan kholaya teriakin tuifin riat kamate om munan khuara chuta chuan an bungbel nei ang te an gas stove nei ang ten keng choka chutiang ang chuanin din mun shom taka te pon om ve thowa hetiang ni mek lai hian Israel sarkar ro chuan sipai tam zok te po tir lu bela Gaza City a Hamas te an but an tomna an engane an koto phichu noi chimi veka ton dar vekan tumma chutiang ang chuan an tlom lo tur thu te po an ram hroi tu te le an sipai hroi tu te pon an lo soi cham chi ve tho bokani Gaza City khopui an beina hianin Israel sarkar po hi Khawvel ram sang sang te hian ti topa hetiang anga mi puite noi chimi tumna angjong a malak na an nei hi Khawvel ka sarkar sang sang ten an pomtlan dan bo chian na ni ti in an lo soi sela tin Khawvel ram sang sang te hianin Israel sarkar in hetianga ati zela ni chuan UN United Nation level atang po dodal tur tele hetiang an malak na ti top tur malak te po rel tha in an hria chutiang ang chuan Khawvel sarkar sang sang roi tu te point tong kam te po an lo chak chok to bokani hetiang ang borok kal mek lai hian Israel Finance Minister Bezalel Smotrich chuan Hamas te nena anin do zo huna chuan Gaza ram chu in sakna mun pui kan ti meidonem ni mizo tongin real estate mun pui siam na ta na mal som na ni don ni in alo soi ve mek boka a soi zel na chuan tu na chuan Gaza ram chu ti chiat ani to a tuna hian din thar le angaya chumi din thar le na tura ro man na chu US President Donald Trump do kana ngai tu turina omme ka tini US President Donald Trump hian Gaza Strip chu in do wazo nuwa Israel ne na thok dunin US thu nei na nuaya omanga Gaza cheng Palestinian mi puite chu Arab ram sang sanga pem chuatir an niang tin na lo soi to thina Trump rot na hi Khawvel sarkar sang sang ten kumin July thla te pokan hetiang arot na hi alo soi chok to Khawvel ram sang sang ten thalawan ti thu le an do dal tur thu te pon lo soi awangin US sarkar hian tlang takin hen rot na hi an lanim het ngam lawa Thu Thar Thlirna kata chuan US sarkar hian hetianga Gaza Strip hi Israel ne na tang rualin US sarkar thu nei na hmaya omsela tourism hub anti tourism mun puyatan a chhuat theidon ni te point an soya chu tiang ang chu US sarkar do dana ni ti in
chanchin thar then khata point mu turoma Trumpa'n nang hi chuanin hemi Gaza Strip hi Hamas te Israel in do te hilo top ta sela US kai hroina hnuaya en kolanianga tourism resort te high tech lampang siam chuna mun pui ani theidon ni in US sarkar hi chuan an ngaya chu Israel sarkar ponon pompui thlapa achan po Gaza Strip Palestinian mi pui cheng zong zong te hi an chevel ram sang sang ate sem dara pem chuatiran ni chuan Israel tan chuan in thil tha le an ram lo lua tura ta nan lo o em trin le he tiang na ni theina tura in do te pon ma chon na chan pakhat ania chung ang te chu ania wang chuan Gaza Strip Palestinian pui om te hi Israel te tan chuan in an lo pem chuak ani chuan nara lit pho yang lo an lo ni ve theidona chung te ni wang chuan Hamas le abikin Palestinian authority lamte ro hi chuan in he tianga rotna om hi chu an tan chuan pom theilo ani tur thu le helai hi pi le pu huna tang to a an thla tu te na an chen na huna ta na an lo man thina ni wangin pem chu sana Israel ko to om kha an phal lo tur thu an lo tlang a pui ve thin bokani palina chuan UK tlo chamek US President Donald Trump chuan nizan lama khan United Kingdom lal King Charles pathum na nen inkom na hun an man zon nuwa September ni sompariat ni nga ni a khan UK Prime Minister Keir Starmer nen khun khan takin inkom na hun an manga an pani hian an inkom zon nuwa chanchin thar lakhom tu te ma chonin US le United Kingdom thawhdunna tur inrem na an siam thar te chu an puang zara kan video masalama khan kanon soi to a chuta chuan US le UK te hian hetia Donald Trump an UK tlo hian thawhdunna tur kong sanga ro man na ten lo ne chung ro man ne te chu rampani hroi tu te hian an ziak felta chung zinga langsar zola chuan United Kingdom a civil nuclear reactor siam na tura US company X Energy le British company Centrica te chuan thawhdunna tur thuthlung an ziak fela tin technology lama thawhdunna tur thuthlung pon ziak fela heiba ka hian ral thuam lama thawhdunna tur te le ram venhimna konga an thawhdunna tur te po an ziak fela tin sumle pai pe punna lama thawhdunna tur pon ziak fela sumle pai le eizon eile barzon na konga hianin rampahni te hian inrem na an neya hianin rampahni tanan na thar makta duai ni le point nga vel siam thar theina tur inrem na an nei ni in UK Prime Minister Keir Starmer chuan soya tin UK lam hianin an soidan chuan US ne na tangin sumpei punna tan British pound tluk le ding on za somnga an mu theidon ni in an soya chu chuan na thar sang sari zarukvel asiam thei phadon ni in an soi bokani US President Donald Trump chuan United Kingdom atlo chu rampahni te tahna inzom na an nei chu ti chiat theilo khopang het ani ti anem het atia tin UK lal King Charles pathum na in that tak le nge ni hlim om tak nuam taka alo dong songa lo mi khol chu alom thu te po soya atan chuan thil chin chiatlak takani thu le US le UK te chu rampahni thian dun in thian tha tun ma tanga lo thok dun to thina ni wangin rampahni te thodun na zel tur le anin thian that na chu zual lampang apan zel don ni te poina soya Donald Trump hina soidan chuan UK le US te chuan artificial technology nakin zela lo thang chho tura po masroi tu ni turin thodun na thatak an nei do na tia tin US company lian tam takin United Kingdom a hian singdom sum an pe pung dona chung zinga chuan Microsoft le Nvidia te po Mizoram atanga kan lo riat company lar do pani te po an tel dona US company te hian in UK asum an pe puntur hi US dollar tluk le ding on som chuang vel hu ani dona ni zan lama khan UK lal King Charles pathum na chuan US President Donald Trump le anupui Melania te hi Windsor ke sila mikhwalin zanri an kil puya he anin komna le an zanri akil hona hianin sarkar rampahni sarkar mi poimo tak tak te le lalchung ko British lalchung ko te an kim hle ani pangana chuan Bihar Chief Minister le JDU President Nitish Kumar chuan Patna Thlirna Hotel Union Home Minister Amit Shah chu September ni sompariat ni ngani khan muin inkom na anneya chanchin thar then khata chuan landan chuan kumin kumto Bihar in thlan lo turatan heng roi tu pani te hian seat in semdan tur an soidun niin an ringa BJP lamero chon chutiang ang an soilawa ramroi tu pani Bihar Chief Minister le sarkar lai puya Home Minister Amit Shah te hian in
anti dan phung pa ngai angin inkom na hun hi an nei ve hrim hrim ani anti thunga Bihar a hian MLA BL jani somli pathum an neya chota chon tuna sarkar na siam mek NDA tel BJP le JDU te hianin engtin nge party ve te hian seat an chananga in thlan an ma chondon ti kha soingai takle mi hriat chak te po alo ni to chung te ni wang chuan an telpui NDN telpui party te naw jok te tan seat engzat nge an zuang ti te po hi heng hroi tu pahni in mui chuan an soilo thailo ni tia ngai pol le lo ring pol te po kha an omani Nitish Kumar hian in karma salama khan Bihar closing BJP National President JP Nada chu alo komlem lawa in muna hun pon nei lawa tuntuma Amit Shah an Bihar atlawa Patna thlenna hotela Nitish Kumar an watlo tak chu ka chuan hetiang roi tu pahni roi tu lok pahni te in mu hi chuan in thilpoi mo tak chuan soilo thailo ni in Bihar politics ngai ventu te chuan in an ngai ani mitran khadrin dana le an soiruk dana chuan in NDA tel party te zinga hian JDU le BJP te hian Bihar a hian seat zat le zatin anin semdona chu seat za an chang ve nga tin seat dang somli pahnia mo somli pathum te chu NDN telpui party te jok lokjan sakti party te le Hindustan Awami Morcha te le RLM party te tan an zu don ni te poin an soya amai ro chu engman nem nge na omlo chu chon thar thren khata mi thren khaterin dan kha alo ni vele meya tin Bihar in than hi kumin November tha lama hi chuan an nei thei to turangai te pon ni wangin tu lampang India block atel Congress party le Rashtriya Janata Dal party te pon thei to pin campaign hi an kalpui tan to chung ang te chunia tin Prasant Kisora hemi India rama election strategies anti election lama mithiam hian party tharadin ve wangin ani po hian a party thardin mang hianin he Bihar in thlan hi chu tuma wangin kil thumin lian deuin in beina hi om don ni hriat the ni atin Muslim party AIM pot te po hianin in thlan ma sa po khan sit ruklai an lo la ka wangin an ni po hian Muslim tamna biala chuan si tan chu vele ngein arin oma he Bihar in thlan an nei chau tura hian politics ngai ventu te tan chuan in Bihar politics an hoi ve deuh thup to ni paroknal chuan Congress roi tu le Rahul Gandhi chuan September ni som paret ninga ni khan chanchin thar lakhom tu te komin Chief Election Commissioner Gyanesh Kumar chu Karnataka alan biala vote sangruk chuang ti chingpen chungchanga Karnataka Criminal Investigation Department CID ten heng vote ti chingpen na in nam noi te chui chuak tura an momo nian hriat te election commission nena an thlena he an momo an thlen te hi lo hnolin alo tho pui tha du lo ni in soya Rahul Gandhi hian asoi dan chuan hetiang ang ti ani dona Karnataka biala vote nei te vote nei mi sangruk don lai te pai an ni don khan Election Commission of India hian hetiang ang computer call thok nei manga an na thona khan internet IP address te OTP te an manna tana an phone te chu cholkar khat chunga Karnataka CID te nena pe chuak turin angen tu soya hetianga Election Commission of India ho tupa ina Karnataka CID te an momo appelawani chuan mi puite chuan tunge vote ti chingpena tuin nge vote ti chingpenna hian lo tho pui ti chu annem het don ni na soya chuta chuan Election Commission of India ho tupa Gyanesh Kumar chuan in nam noina anei ti alang chiang viawang ti in asoyani Rahul Gandhi an hetiang anga Election Commission of India ho tupa apu na chungchanga hian Election Commission of India lambe thung chuan Rahul Gandhi pu na hi thu diklo le pomtlak lo ani an tia vote nei tu te ming pai tur hian online ti the ni lawa chu wang chuan engma hetiang ang thil thleng hi fin fia tur mo khatiang vanem nge na kha pek chuwa thei a omlo ni te point an soya amara chu Election Commission of India hian an soidan chuan electoral roll het mi a database a engeni pon lamatanga online manga mi mingte va siam tha mo va pai turang chi khan tumna ronti boi tum ero hi chun omfo ma sen hlotling ngai lo ni in anin soifia ve thungani pasarina chuan Nationalist Congress Party Sharad Pawara'n ti NCP
SP party roi tu Sharad Pawara'n chuan Tunlai kumsom sari panga tlingthar India Prime Minister Narendra Modi le RSS hautupa Mohan Bhagwat chungchang soichokin keipo kumsom sari panga katlin nuwa politics atangin ka cholawa tuna hian kumsom riat panga kanitoa na kala thokrenga chu wangin Narendra Modi po kumsom sari panga atlin awang hian chol turin thuron pethei turmi kanilowe atiani tunai hian eptulam abik takin Congress party te chuanin RSS hautupa Mohan Bhagwat le Prime Minister Narendra Modi te hi kumsom sari panga antlin ta ka wangin an chol ngam don MT in an beile thina achan po heng RSS hautupa Mohan Bhagwat le BJP roi tu abik takin Narendra Modi le Amit Shah te central politics an ron lar chhautan tirvel khan an party din chuak tu zinga nipoi mo em pani LK Advani le Dr. Murli Manohar Joshi te kha kumsom sari panga antlin to wangin BJP party atanga an nina poimo te kha an lak sakin an chol tira khatiang ani wang khan tuna Modi le RSS hautupa Mohan Bhagwat te po kumsom sari panga ron tling veta a khatiang anga an party hlun an party roi tu hlun mi poimo tak tak pani te kumsom sari panga antlin to wanga an chol tirang khan an mani ngei po hi an chol ve ngam don MT zona anon zot thina chumi chungchanga chuan Congress social tu le ati L2 tena antan rol pui thin Nationalist Congress Party hautupa Sharad Pawara'n ero hi chuan tuna kan soyang hian kumsom sari panga tlin wanga politics atanga chol ero chu athlop lem lo ni in alang ta ni tikhan kan du tok le photanga kan video ron siam thin te min lo ngai hlut sak thina kan lom ma min lo ngai hlut saka likes le comment lama te po min lo tan puizel turin kan som chewa tuntuma po in tho puina kanon som thar len isela kan lo me